la hian ram hlatak prisona chuan ram hnuai goblin tele mihring te kara chuan in dona hun rei tak kum som chung zet a om to a kum tam tak na sa takan in be nu in zoi zo in dona chu a top ve ta shama mihring te chuan goblin te chu hne in chak zo ka puan an ni ta ni anin be to ber lai chuan goblin no te piang hlim hlol chu mihring te chuan an mu a sipai chinga pakhat chuan chu no te chu an tan ala hlom thei do na asya ta wangin ti hlum mai arota ma se sipai pakhat chuan chu alorem ti ve hau lo maya nilove thil nung te takte maya ni hi uluk taka en kol le zir tir ani chuan mi tha le thu oi tak ala ni ve do na lom alo ti a no te chu en ni na bia a ti te le goblin te reuti I ho ang miang ati a goblin no te chu pomin ashwai ho ta ani mihring te chinga cheng le en kola ani angin goblin te takte chuan no pangdang ang pokin school te akal ve a ma che no pangdang te chuan an kom serin abula ompo an dulawa amel chitak le alandan magdang lam tak wang chuan an hlawin an thliar sang tlata no pangdang te chinga akal ve te chuan an lo ngai mo ngal em ringot zel mayani voi khatpo no pangdang te infiam na a awakal ve chuan mei cheno pang pakhat chuan alo hawa hei nang mi makpa kha kan infiam na bula local tur hian tu in nge phalna pe chi a class bin tan chunga kil khat chau kha I omna tur mun chu ani sin alo ti a goblin te chuan ma se in jinga telve hi ka chak mani ti in alo soya mei cheno pang chuan kan jinga infiam mo tu nge nia in sha reng le atile ta zek maya chutiang chu goblin nun man dan chu ni a alandan maktak chu athiam lo ni lo ma se an huai in abula om chu tu man an du thlat lawa chu wangin ama le mihring te in kar chu azau tel tela alungai ve em thina an class bin dana chuan thu in atap thina ni ama ero chu goblin laka chuan mi zong chu tiang chu an lo ni vek bik lawa me cheno pangte takte mare chuan goblin no panglan dan chu apoi sa ve lawa in fiam pui po a she ve mi alawani ni khachu goblin lungai taka class bin dana a thutla chuan mare chu abula kalin in fiam pui tan asoma an pani chuan an in fiam dun ta a chu mai chu anilawa midang in abula ompu an du lo lain mare ro chuan e turte aken ke pa an pani chuan an e dun thina ni chu wangin goblin te takte chuan mare chu angai na in amirin om chuna ni a abula om chu nuam thi in mare wang chuan anun chuan om zia anein khovel te chu nuam sutin asia a zoi in an pani chuan an lo in mangai ta a chutiang chuan huna alo liam chela an pani chuan an lo thang liana puitlinga chiar thei an lo ni ve ta reng maya an pani chuan an ni tin hun chu hlim takin an hmang dun chela anin ngain anin thalhel em thina ni ama ero chu mare nu le pa te chuan anin hmangai na chu an pom thei tlat lo maya mare chu goblin bula aum hlek po an rem ti lo bur maya ni voi khat po an pahni a hlim taka an lo om dun lai chuan mare nu le pa te chu thin rim takin an lo kala maria khatakal tur khan tu in nge phalna pe che tu na hian lo ho ngal wat ro ti in a pa chu aron chong por na samaya anu le pa te chu a hlo awangin mare chu she tak chungin akal ta ngala mare nu chuan goblin tlangwa chu kokin a hauta shep maya nang goblin mel chepa ka fanu hi nei lo turin voi engzat nge ka shil to che atia mare chuan anu chu alo khapa kanu hetiang hian omlo sham te kan pani rem ti ton na in thiang hlim takin kan in kom thina ni tu man min nor lui hleinem ani hi mo pu mai bik te chu atia anu chuan eng ma lo soi ve chu howat la ni mai atia mare chu akal pui ta ngala goblin chuan zui a hantum dona ma se mare pa chuan alo danga he nang goblin mare hi hlat turin voi tam taka shil to che ni lom ni eng wangin nge izom du mi alo ni atia goblin chuan maria hi ka hmanga matin ni ti in alo changa chu chuan mare pa chu ati thin rim hle a goblin chu asoi sata shep maya hei hi ka volok na che nunung berani ang ka fanu hi mu ilo tum le ni chuan ilaka kalo che nun rong lu tukani po in mindem theilawang atia
chu thu chu soizo vele chuan akal ta ngala an fanule goblin in kop chu an du lo em awangin an khu aram nei tu hausa tak mai zei takle nulami em mai chu mari nen chuan in nei tir an tum ta a jam nei tu hausa tak bula chen chuan mari chuan nun nuam tak anei thei an ring ani ti chuan mari chu anule pa te chuan jam nei tu ina chuan an kalpuya apa chuan jam nei tu hna chuan heti hian asuya hei hi ka fanu maria hi ani a thatakin ilo en kol kan be se ani ati a jam nei tu chuan ole te reng mai in pahni khan thlamuang takin in om theyang maria hi kabula omani chuan adam chungin nuam sa takin ka om thirang ngai tu reng reng chu alo ti a maria nu chuan kan lom lu tuke kan fanu hi ngai thatakin ikuta kan dange ati a ti chuan an nu pa chuan maria chu an ho chanta ani amai ro chu maria chuan a chunga thil thleng chu apum theilawa anu le paten ho vele chuan jam nei tu chu maria pindana kalin moi lo takin alaka chuan achi a ma che maria chuan ol sam taka in hne tir chu alo tum lawa nasa taka lo beile tin jam nei tu chu a hliama a ina tang chuan atlan chuak fata goblin muturin akal ta ngala maria in jam nei tu pasala anei ti a hriat awangin goblin po chu maria muturin man mo takin a local ve me poka an pahnih chuan jam nei tu in bula chuan an in tok ta a maria chuan goblin hna chuan heti hian asuya heta I local lo goblin heta tang hian itlan bo thuai ti ang ati a goblin chuan ole idwang chuan ni ro che kan pahnih hian kan om sang le to ngai lawang ati a ti chuan mun hla taka biru turin an kal dun ta ani tu ma ti boy phak lawan om ta ka chuan an hlimin an thla amwang to hle a an pani chuan thil engkim an ti dunin an in pui tona nuam an ti dun em a an dam chung an hun man hlim om berni in an she hial ani ama ero chu chutiang chuan thil chu akal ring theidon lo ni in alanga maria I goblin ne nan kalbo nu chuan jam nei tu chu athin jim hle a ami te tir chuakin goblin le mare chu jong hunge ngei turin thu ape a ani na le poisa manga mi jil ru hne in goblin chu mi swal tak anga angai tira mi te chu heti hian a fui porta a chutiang chu goblin che du dan chu ani a maria ya thlem thlu a chuan keipo hi na takin min hliam ta ni ati a adot phua chop chu mi te chuan tak taka ngain an lo oi sak veka me che pakhat chuan heti hian a soita a goblin hian kan du sakna adon na chatte lul veinen hetiang hian thil swal ti in min do dal le ta chu ni hi athin jim thlak tak zetani ati a jam nei tu chuan a seizom le a chu wangin mi tu po goblin omna hria chuan min shil don nia kalom ngotang ati a papakha chuan lungai reng reng chu kan hria ani pho chuan kan shil nge yang che alo ti a chutiang chuan jam nei tu chual tak chuan mi te ril ruwa goblin huat na tu dan chu athiam hle ani ti chuan mi te chuan goblin chu anjong ta luai maya atopa chuan majele goblin te biruk na mun chu jam nei tu mi te chuan anwa jong mutange nge a anlo in sa seng man si lawa an man ta a mare chu ram nei tu hne na shwai hole ani a goblin ro chu na taka vuak shep ani nu in ti hlumani hun ngak turin tan ina an khung ta ani goblin thilai chu a en thei lawa wangin atanang in sak turin mare chu ram nei tu hne na akala a hne na chuan heti hian a soita a eng wangin nge hetiang hian iti kherang ka nge na che keima min sheng bet theialom ma se goblin hi chu kaltir sham mai ro ati a ram nei tu chu inti thei takin alo nui vela engtin moi ti a kha goblin kha ka chu angamo chu thil thei lo top chu ni bik nang ma se intiam kamna pakhat nen chau ani ang ati a mare chuan eng intiam kamna mu alo ti wata ram nei tu chuan hei hi mule goblin ne na inin mangai na hi thil diklawani ti pomla chuan voi khatma I muto lawang ti intiam bok turani ang ati a du thlan tur dang anei miaw lo awangin mare chuan alo rem ti a atu ka chuan ram nei tu hne na intiam anga ti tur chuan norlui ani a she tak chungin goblin hne na chuan heti hian a soita a goblin kanin kara hian thil eng ma a om lo anga ingai mayang ilaka karil ruput mang hi
adik lovani ti ka hre chuak do ni kan pahnih hian dun thei kan ni lovani ti hi pom mayang miang ati a goblin chuan Maria ichunga hian engthil nge thlenga khatiang thil ti tur khan ram nei tu hian anur lui chem ni ti injil run na takin asoya Maria chuan nilove tu man min nor lui hleinem khovel inang lo tak pahnih kara kan pahnih hian kan oma chu wangin dun tura ruat kan ni lovani hei hi kan in hualna thil kha ani a lala kalbo mai ro ati a chu thil chu goblin chu pe in akal ta ngala chu tianga thil thleng chuan goblin chu ati sil hai hle a ajil runa in abing chuk chuk maya atan chuan nunin omzia nei to lo ten a chia a ti turber po shelavin ram hnuaya chuan awa ka wak ringot maya Maria ne nan in hualna romol chu a han en non li a thil danglam taka ti a hre chuaka achunga chuan thil engemaw ni in alanga chu Maria in atana athu zia alo ni a hlim le ta hle maya phur takin atlan ta ngala lekha chuan be seina thar asiam sakle ni in alangani chuti lai chuan Maria ro chu thlakhat nu le ka chuan ram nei tu nen chuan anin nei don ta a anin nei ni chuan anin nei na lompui turin mitam tak an local khoma ram nei tu nen do sana an kaldun mek lai chuan halmoi haltu chuan Maria chungun takalo enin alu abu ngata chu Maria chuan makati hle a tunge ni shelo ma se amit meng chu asya to hnu ni tlatin asia a enga tinge sopa son nui sang amin enin omzenei takamin melle amit menga su chuan kashiat fo to hnu ang kati hle mai ama ani theyangim o ti in angai tu a in nei na anlom mek lai chuan ram nei tu in zungbun Maria ya abun tir don lai takin halmoi le halpu ate chu an lo hala chumi hnu maya thil thleng chu mitlem te chawin an oi thei tur thon thu ani a magdeu main an thil hal chu halmoi satli ani lovin thil omzenei tak alo ni zoka in chunga chuan le khathem aleng tanuai nuai maya mi te chuan an zona le khathem chu lo manin an han chiara lekha chuan ram nei tu in an ram zong zong aruk sak thu alo in zia kani an zawai chuan chu thil chu makha an titlang hle a nu pakhat chu alo tong chuaka hei chu ram chungchang le khapoi mo takani hi he lekha changa lan dan chuan heng ram te hi kan ta ve kani hi ati a chumilai tak chuang goblin chu alo kal chuaka he ti hian asoita a oni e heng zong zong hi ram nei tu ti ve kani hi kan shian mi alovin kum tam takan ram min lo lak sak cheu to ni ati a goblin a mu chuan Maria chuan makati in ahlim hle a atopa chuan iti theita e goblin alo ti a hetiang hi thil thlen dan chu alo ni a anin hualna romula khan ram nei tu abeile dan tur Maria chuan goblin chu a shil alo ni a heti hian a ziaka goblin kati pal tak zetani kong dang ka shengang si lawa inun na ka chan him theina na tu na kati thei om chun chu hei chau hi ani ri si a hun rei takti dan tur ka jon kwal hnu in ram nei tu in mitam takram aruk sakdan ka she chuaka hemi chungchang hi afin fiana nen lam izong chuak theni chuan chu kan pahni a kan omdun theina chuna ani don ani englai point ichunga jin na ka ngatin kum khuwa in ka hmanga irengang chi ti in lekha chuan alo in zia kani ti chuang goblin chuan hun rem chang alo chang ru ve renga ram nei tu le Maria te in ne mani chi chuan ram nei tu ina chuan alu ju a pindan inkal veng tu ten uluk taka an ven chu a mu a veng tu te chu ni khoshelovin asiam masate te a kongka chu ti chia in pindana chuan aluta a athil mu chua chuan ati be dong lo chiang hle a chu pindana chuan ram nei tu in kum tam tak chung diklo taka alo man to ram le khadik lo te chu alo om cheu mai ani ti chuan chung le kha te chu goblin chuan ala veka halmoi haltu tur anga in chei dang lamin athil hal tur chunga chuan lekha zong zong chu ada a mi zong zong in an mu theina turin ram nei tu nu pui nei ni chu alo nga ka ran mai ani adiklo na hailan ani nu chuan mi puite ram diklo taka alo nei ruk sak zong zong chu pekir turin ram nei tu chu an nora ti thedang ani lawa wangin an du ang chuan atita a aram nei sa te po chu achan zauta veka engma nei lovin zak takin akal bota ani chumi nu chuan Maria nu le pa te chuan an fanu le goblin te in hmangai na chu
an hri thiam ve ta a an in nei pawh an rem ti ta hiala tichuan Maria le Goblin te chu in nei in an dam chhungin hlim takin an awm dun ta ani.